sanina chuanin tlerol tu tak mai arami apashonina apong sual to nu a aril runat ema wanga in o lumnu in apashon asan khum dan te tiang chanchin chu karon chiar le dona he story a hian tlema sexy deuh ti mai la tlema nu le pa le no pang zok te ta na ngai thlak som deuh alo ompon min lo skip sakanga min lo hriat thiam sak sham sham turin kan ngen ma sadu cheuni ziak tu l3k mar khoming le veng ming te hi chu thup zel phot maila a thome arami hi no pang hantila tlerol ani chauve tan to a kum som panga mang chauve to ani aduomin a mel tha em a anona nemin tir anial lova felpo a fel hle ani kum sang ni pariat kum ania pol som zirlai ania an exam mek bok ani lekha po hi athiam thei hle a ma se adu angin lekha in lama azir thei thin lo achan chu pason son ani a anu hi sarkar na thokin apa hi na tho nei lovin in lama akho sa thunga hemi ni wanghian arami hi na chitin reng thokin in chung chet le in suk engkim a chevek thina chu wang chuan in lama hian du angin lekha azir man thin lo anaute lekha zirtir an lo ngai ve bok thin nen chu ti chung chuan zirtir tu ten ti tur le chiar tur thiam tur an tiang te ti tur an pek ang zong chu pakhat ma mai 11 a thiam vek thin ani ni khat chu aram school kal do ne hei karon chho to sin lo karo kal toila ti in a thian nu moi te chuan aron soma arami chu kongkapuya chuan ron dak chuakin asam thur tak mai chu atuai mam thuaya a kamis chuar tak mai te chu apon fena chuan abil ngal zunga pon atang chuan moi te chuan lo thlir renga mak ati ang reng le a nidanga felfai thei em le a korpo mam nal thei em mai sampo mam nal thei em mai arami chu voin ni chu enga tinge so tiang thur bembuma ron chua mai le a mel tela chu awan lim lo ve mole ti in moi te chu na lo thlir renga arami chu pon lama chuak phain school an pan dun ta a school pan na konga po chuan angoi renga arami hian engma soi lo wangin moi te po hian zo ena a en lem lo ani ti chuan school an thlen nu in class an la a an le khazir lai po chu aril ruwa alu thei hlol lo arami chu a en ngai tu angut muta ti chuan class chu eng tin emo tlingtla ve thei ta in tlai bana lo huna an ho lo hun ta chumi lo thlen chuan a thian nu moi te bula chuan thian nu kawan ho hre tak em in kawan ho pai lo tak anu lo ho lo phei chuan ka ho pai lo nge mai ati ngoya chuta chia chuan ani a thian nu po hian a ring hlel tana thian nu enge omzia inei ho pai lo na chan eng thil nge oma min lo hrilte engkim min hril vek ta che kai pon engkim ka hril thin che kha I ho pai lo viau phei chuan kan ina elo phayanga kan ina po iriak theilom inu lo ho hun poi ngak theilom alo ti a arami chuan ani le thian nu engkim ka hril chenga chuan tu ma hril so o ati a thian nu chuan soiro min ring topro tu ma ka hril lawang ati ta ka chuan arami chuan engkim a hril ta a in ka ho pai lo na chan chu mo thian nu ka pashon so a shom theilu toka ruma ka in thlak lai te hian aron lu thuta mi rong kwa le thut te ching thina a shom ka ti theilu toka ka tal vak thina tukin jing ron aw ma lok po khan form ha a ka in thlak lai takin ruma aron lut le thuta ti chuan min kwa thuta ke chuan ka du lawa ka tal vaka chutia ka tal na lama le ka in ven na lama ka sam le ka kamis te po kha a chuarin a thurani kha shom ka ti theilu toka chu wang chuan lom in po kho hre em atita a thian nu chuan inu bula te hrile police kan hril mai don mi niang chutiang mihring te chu mantir dei mai tur lom child protection lampang te pon oma chung te po chu kan hril don mi ati chuan arami chuan du tlat lo mai le eng amo chuan lam siamin in lampanga chuan atlan ho ta dai maya a thian nu moi te chu angai a thalo ta nge mai ma se
arami khan engma soisu o tu ma shil su ati mai ba ka a thianu ania arin ngam em awanga shil ania chu wang chuan tu ma hena soi chuak lo turin a in tiam ve bur mai boxi chu mai ba ka arami thulawa thil lo ti rum rum mai chu tha in a hre chia lo bokani arami chu in a thlen phei chuan anaw te chu tuition lain an lo chuak veka bedroom lama lut tlang ngalin a in thlak tur chia toy ala veng lai chuan apa chuan rong kawin aram khomo local te bedroom a hian ka hnung men lo no sakte aron tia arami chuan a hre ngang meile ti chuan apa churon aule in ivaron kalhar ve iron kaldon nge keima karon kaldon aron ti khur khur mai si a akal lo ngam si lo le ti chuan bedroom a chuan avakala arami kuta chuan no lung lo pe in kha ka hnungin not ngal ro enga tinge varai ve alo ti khur khura apason nung chu dimte te chuan no saka enge omzia na deu deu not ro ikut lelam pangkang ka dar ka phone tella not shok shok ta che ewa dim ve ti in lo vin le khur khura chutia lo vin rang ta ka chuan a thai ang to kana chuan an not ve a chutia ano lai chuan a pason chuan arami kut churon man thuta ko angalan tuma thai top chu in arami chu ta la tlan chu angala tuma ma se patling thana na na chu alo chak ngang mai aman bet ne zo nge mai pa min thla ro min thla lo chuan ka aw vak don ni o an ti chuan ingam chuan an awla ka that ngal che ni mai ingonga ka rek hlum chenga ti chuan in ok hlum mangin ka ti tir chenga mi zong zong in an ring vekang tlerol depression nei angin an chua chenga tu ma in an khongai hau lawang che idu chuan an awla tin inu a khongai thlakom don ni mai inu pokati du da ngotang ti in a vo zui ngala chutia vo reng ta ka chuan awngam heklo le ti chuan patling thana na na chu alo chak bok nen a ko update ti chuan bedroom a chuan adu tokin a khoi ta a chu mai chu du tok lovin bedroom lama pom phaile in ramsa ang main arami chunga chuan a paron chu a cheta ni nasa takin a che a mishingina anti thai pi alam khopin a che ani chu anupuya fa tlerol te mai nun nem em mai le me tha fel tak mai chu puitling flame alo en to thinna a an khosak dan rap thlak tak tak ang chuan achunga a khosata vek mai ni chu awan rap thlak te lul em chutia arami chunga aswa swal na ten om tak mai ati lotlen zo nu chuan a vo zui ngala heng thil hi isoi chuak emo inu ishil emo tu ne na po isoi shim shim ani chuan ka that tho thawang che tin inu po ka that bokanga inaw te po ka that vekang ishiamo ingam chuan an soi chuak vei te kha ithi sen te kha ti fairo I top lutuk mai ti pa in a chua sana arami chu a trap zoi zoi maya a zoi veka arami hi tlerol te ani a no pang du om le fel tak kan ti to kha ti chuan ama hi ala varzin boka chung a varzin te engkim mai chu ati chiat sak ta vek ani chu anza om na zong zong nen arami ril runale engma soingam boxi lo chuan pepara chuan engkim aziak ta veka ambula tanga atop thlenga thil thlen dan zong zong chu aziak fai ta vek ani azia zo nu chuan uluk taka thlep tha in alukham kheskara chuan anda ta deya ti chuan anu ina korfual aleisak adum moi tak mai chu a in thuam zara an room chunga athisen farte engam mani chung zong zong chu ati fai veka ti chuan an room tukver ventilation bara chuan an istiri hrui mangin anunna alatani avan poite alul em arami pason hur herawangin arami hian anunna achan ani ber chu he khovela pason zong zong te hi hetiang mishing hi chu ni vek lo ma se hetiang mi tam tak an lo om le thin hi apoi khop mai thil tari thom hriat ta ka wang chuan arami pa chu room lama chuan atlan let le ngala ma se atum lo tak main arami aloin khai ta ka wang chuan aphuna sakher maya
vachan hnekin rang takin pawn lama atlan chuak ngal zawka pawn lama chuan kawngka a lok kher boka tichuan then om dawr bawr velah chuan engmah thil thleng lo leh hrelo awm ang takin a awm kual vel mai mai ni a hnu feah chuan arami nau te chu an tuition la haw an rawn haw chuan kawngkhar an rawn hawnga arami room an tlan luh chuan an u loin khai chu an han hmu chu nasa takin an tre ta chel chul mai a an au na sat em wang le an tre na sat em awang chuan an thenom khaweng te chu an tlan lut ngal thuaya an pa po chu tlan lut ve ngalin makti mel tak le tur mel takin an trap vela tichuan an nu a phone ngal thuaya an nu po rang takin a ron tlan haw ngal bok police lamte an ron thlen nu chuan arami nu po chu a ron thleng ve ngal boka tichuan damdawiin lama postmortem turin an hruaya chu thu moitein a lo hriat chuan a rilruna em mai a thil thlen dan kha a rin hlelh dan ang ngein a thleng ani tih chu a hre chiang kher mai mahse engmah sawi ngam bik heklo a rilruna tak chungin a ziap leh ta phota sarthi mah ni sela tlai lampang ni to wangin an tleivar puia arami thian te chuan an thian nu ruang chu an kil laia oime lampang le nu le pa then khatte an zai mek boka arami ruang omlai mek po chuan a pahron chu in hnuai lampang thim laia chuan zu alo in le man hmo to a chutia thim laia ama chawa zu alo in lai chuan chhaklam thim lama tang chuan arami o nge mei khan kapa an ron ti mai chu a phuna sakher mai thla chu nei selang chuan a thlok nal na lang ti tur vel ani ti chuan rang takin a thawa in chung lama tlan chho ngala a thil hriat khan a om chu tinuam thei ta reng reng lo maya ma sela na china tlan chiat na lama khan a zoom a thei ngil tlat mai chuk thak le chuangai ma se ama le ama in nem chopin a ka beng cheri mai mai niang nimin lama ka thil hriat kha ani ma na ti in ama le ma chu in nem chopa a zoom la tur chuan a chuk thla le a chutia zoom la tura chuk thla chu a hmona thlen ta ka chuan tlem kan pek bel le tiang ti in a thlit bel le a chutia zu a thlile ta mo ti ve le chuan amazona tak mai chuan arami dik tak mai korfola chunga alo ding chu muta chuta zet zong a in sum zo thlot to lo patlinga pumpai ti lo chuan a au thot maya mi then khatin an lo hria an ron tlan thlak chuan ani arami patron chu mol pho takin a zoom ken line ni khoshelo in alo omani chu a mol pho na le van duai ro ala in tran don chau si ti chuan in chung lama zon chawin an thenom teina an mutir ri a achathla emotura an ngaya ni ma sela ani chuan lo nei wanga ni khoshelawa ani miau sia aron har chole nu po chuan lo nei ni om tak hian a hoi kol vak vak maya moitei zung po na ron chuak chuan alo mu ve a aril ru le ngai tu an chuan soisak hrep a police ne na pek mai chu acha khop mai ma sela eng ma fin fiana anai miau lo wangin eng ma chu soingam lova eng ma po tong to lo chuan chumi tle warzan chu an mangaral ta a atok thlan thut ni lo ni chuan thlan te siamin an boilom a ani arami passion po chu thlan lama kal ve in an thlan siam dan te chu ave en ve a chutia arami thlan bula din lai tak mai chuan thlang laman hoi chu thlan mol monga tang chuan arami nge mai chuan lo hui le ni chu chuta zet chong a hlau le to khop mai a tha a khura a thlan fi ma chuak zoi zoya khu in muem ati chul maya thlan siam mi danga thian teu chuan an nan ena tuman mu box zero enge ni om ji enge ni local te an ten an ko a an ho phai pui ta a in laman thlen phai pui nu po chuan a tha la khur chara mi pa ngai ang pon om le thei to lo ani a thi sente chak lo ani ange ti in drip te chuan khai saka heng boy pui tu te hian thu dik chu hriana selang chuan an soi sana sadu khop hi alang moite i tlai vok chope chu vokin bula adin lai chuan a thian nu arami nge mei chu a mu ve ta a mu tir chuan a hlau nge mei
tlan chiat an tuma ma se a thian nu arami chuan alo huia chuti alo hui ta kha chuan lo chi ani chi na hrilova a pan hnai ta zawka ma se a nai dawna piang chuan a hla le zela aram thian nu soidui nei mi hrilh ta che karon kal hnaya i hla le zel bawk si engemaw soidu nei chuan men an hrilh te hetiang zong zong hi nangma duhwanga ti ni lawang tero e chunga thil ti tun omani tero i paron ani em engkim min an hrilh te ti in a zota amoi po hian hlo chu hlau ngang mai ma se thudik a hriat duhwangin a thian nu hi a hlau lo lui ani tichuan arami chu tongzai a rel box si lova ma se a hnu fe a chuan a kuta chuan lekha a keng chu a muta a chutia lekha ken ta ka chuan moitei chuan engemaw tak lekha hmanga nuchhia anei a ring hlel ta a tichuan vokchaw te chu pezo thuai thuaiin ina chuan a tlan chhowa rang takin a insiama arami te in lampang chu pan ngala arami paron chu in me fai pa a in thiar turin bedroom a luta tichuan a hmui hmul vel a in meta darthalanga a in en lai chuan le a chung lampang ventilation atang chuanin arami nge mai kha a ron vak lut ani chu chutia arami ron vak lut chu a hmu mai lova ma se a hnuah chung lampang an hoi chho chiah mai chu le a fashon arami nge mai kha mai thi nuangin mit duk vakin ventilation atang ron vak kha an hmu mai chu a phuna sain a auna sa khop maya kongkhar lama tlan chu an tuma chung lama ankal ama kal nge ani ti po a hreto lo rang takin chuan tuma an nem vak vaka ankal tlat boxi ti chuan arami chu ron vak nai zelin aron bok vak phaya ake aron mana tuma pon lama tang po chuan an chum vak vaka hongro anga tinge engthil nge thleng ti in an chum vak vaka ma se chung lama tang akal ti reng a hrelo thei to pin a pota anem boka ma se a in hong thei box si lo aramila aron nai zel to a hlau lu tuk ti ngai na hrelo chuan a zuang vak vak rongot maya min pui ro u tin au chul maya midang hriat ve chuang lo chuan arami chu nui thler ta vak vak maya a chang le kapa min thla ro min khoi to su ka du lo atiri te chu a paron benga chuan ari on maya chuta akezon arami aron thlen phei don chuan kongkhar chu an ron hong thei ta hlok maya awan lom tak em a thoveng huai mai ti chuan an hoi leta arami po chu alo om chhun zom to lova room lama chuan an kwa phaya arami ti bak soi tur a hrelo a khua sikina tlun lu maya a hlau ti a hriat em bokani amit khurte chu a thuk vek to a chaw a ei thei box si lova lo nei na khat reng mai topani chutia an boi mup lai chuan moitei po chu ron thleng phain arami khum lama chuan a phei ngail thuaya tu ma hrilh lem lo le ngoi reng chung chuan arami khum vel chu adapa alu kham te chu a chula chuta le vanai thlak takin a topa chuan arami le ka thon nge mai chu lu kham kar tang chuan a hmu chuak ta rang takin ak thangal thuaya chumai a hmuna chuan chher ngal lovin in lama a hon phei le phota ti chuan ina thlen nu in engkim thil thlen dan zong chu a chiar chuak ta veka apa te anu te online a chiar boka ti chuan anu le pa ten an puya police an phone ngala police ten phone nu chuan arami paron chu dam thalo ma sela an man na lo tul ta a dam sam lo chungin thudik engkim an hriat chuata ka wangin an man ta ni lokapa tan chung le zela tan nu po hian arami tharau hian alati boi reng ni om takani a chuwang chuan a ngain mi ada na anda pha hialani ma se hulle kumte alo veya tun nu ero hi chuan azia to a ama soi nge ya tang le a thian nu ina a soya tanga he thu hi zia chua lak ani ole khati zong khani le pot sela
ngai thlak nuamin lo ti ngei ka bai saya hetiang lampang thlasang lampang emo story zia in ai ani chuan chiar ve idu chuan min ron pe ve reng thei ani ti kha ka ron soi du a chuan ami malin kan soi kim vek thei lawanga min support tu zong zong le subscribers te le viewers in vain in chunga lom thu ka soi veka ka channel te ka video te min lo view saka min lo thlir sak le zela min lo ngai thlak sak le zel turin ka som le ngal chewa tin ka channel lo la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak le ula tin like le share comment te kha athai ang angin min lo ti sak le don ania matui mangtha le vek ole naktok zan lama emo arem changa ai ngai nom ron ti chhuale kalo tum don ania